I thlawhna tu kum chhunga accident rap thlak ber te pawh aniang chu a rap thlak em em a ka ngaihtuah a vawiin chu ah thlawhna te kan ah eng nge aniang a rawn sut dul dul tawh mai chuan kan hlau thin kan chiai thin a ni a chhungah khan lo awm ta ila an an accident tum an accident dawn chiah khanin ah an feelings tur kha an chi ai tur zia kha aw thlawhna chhunga awm te kha. Engtin tak nge an awm ang? Emaw engtin tak nge kha thlawhna kha che sual dawn a, engtin tak nge an feelings tur kha ka ngaihtuah thin a. Ah thlawhna kan chuang ve keini pawh kan lo chuang ve a, ah ah chhum chhah deuh hlek karah kan han lut phei chu thlawhna kha su dul dul thin mai a ni. Khami vang ringawt pawh kan chiai thin a ni. Amaherawh chu an accident dawn tiin hre tawh an thlawk vang vang tawh a, Ahmedabad atangin an chhuak a, amaherawh chu airport airport hnaih bula building doctor zirna khami medical zirna hmunah khanin an thawt chumi building chu an zuk su ta kha a ni a chumi chu an zuk su ta kha a ni a chutah chuan a thlawhna pawh kha a la thlawk thui lo thlawhna khawl chian loh vang nge ni khami vanga eng nge niang accident kha aw che sual kha lo ni ta a ni. Ka rilru ah aw kha thlawhna khan han awm ve ta ila chuang ve ta ila ka chi ai mang an dan tur chu aw hei rawh engtin nge ka awm hman ang engtin nge ka ti ang ka au dawn a engtin nge ka awm ang tih kha ka rilru aw kha kha mi a chhunga mi za mi za thum dawn chuang passenger te leh hnathawk te kha an feelings tur ka ngaihtuah a aw. Chutah chuanin hetak dur tlak a let leh a ni ka rilru khutah ka rilru chu a awm a par chu dur tlak a let leh ang ka rilru a lo awm pakhat chu aw Pathian hian min van ah Pathian eh van duaina te hi kan ta vek a ni a kan chungah hian a thleng vek thei a ni tih hi ka rilru a lo awm a ni Pathian ina min hruaina te min awmpuina te hi a van ropui tak em khuarel khuarel chhiatna te kan chungah pawh thleng vek thei a ni kan ta a ni ve thei a ni kha thil kha khatiang dinhmunah khan kan ding ve thei a ni tih kha kan hre tlang em aw ka ti a chu chu hriat eh hre tlang ila vanduaina te hi kan ta a ni khawvelah hian chuvang chuanin a rapthlak lutuk a ah. Tawngtaina ah te thin kan chawih dawn ka nu nen chiah chaw kan ei a vawi tla chu chawih chawihna te khan ka hlan ve tawp mai a kei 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 leh kei lo kha ni ka ti ve tawp mai ni chuvang chuan vawi tlai ah vawi chu ka rilru ah nilengin a awm ve a a va rapthlak tak em van duaina te hi aw kan chungah hian chuvang chuanin ah eh eng pawh tawk dawn ila inring rengin kan awm hi ngai ve in ka hria lai kha pawimawh khawp mai a. Lai te chu um eh ka rilru a hei Air India hi ah Air India hrim hrim hi a khaw hei thlawhna hi sorkar sorkar thil reng reng chu ah a that rual rual hianin hei a man te tlawm thin a ni Air India pawh a chuanna chu tlawm hret mai thei private ai chuan school reng reng ah pawh. School kan lut a, sorkar school chu a tlawm thin a ni. Fee pawh ngai lo thinah chuan. Aw, Civil Hospital pawh sorkar a nia. Mahse private Ebenezer nen chuan inang miah lo. A tiang deuh kha a nia. Sorkar thil reng reng hi chu tlemin eng emaw ah khawl thilah pawh khanin a lo inthlau ve deuh thin a. Vawiin pawh khanin an accident tak an sawi chu khawl chian loh vang. Thut vang eng emaw eh problem awm vanga che sual kha a ni ta. Mizoram new generation never supported corruption tih kha tar para chu awm lo mi ti tawngkam kha tiang ang kha chuan min rawn deal lo teh buai aw ka hype hma che in aw. Piam thu hun leh hun lo hi awm ve che rawh che. I rawn ṭeh dawn nia ka tih nghalin. Ka ka huat zawng tak a ni. Mizoram new generation never supported corruption in ti chinah chuanin khatiang hming rawn eh rawn insiam ve si ah chuan enge i khatiang zawnga mi rawn mi rawn tih kher a. Par a chut awm lo meeting zawng mi rawn tih reng a chu. Tiam hei pangai deuh in in deal lawk teh ang thin ana thil pangai deuh kan sawi ve lai chuan ka huat thin deuh a chu thil kan sawi ve a thil tam tak kan sawi ve he thil hi chu sawi fuh ve tlat he thil hi chu ti kha ti sawi. Tiang zawnga thil rawn sawi thin ho hi ka hnek chawrh tak a ni aw khabe vel a rem ve vawiin daih la khabe hei khabe hi thlawn a thlawn thei nia lai vel hi aw a thlawn hlawk khawp hian vei lam aw ve mai mai a ka ramhmuai pawh hi a chhuah chuan ngei chu ka sual a ni aw satanic aiin ka sual zawk. Ura Vespa ha zan nge chal kawng in sui them sing hi sing sing thin sak kwa I hnek na lo e sar hnek na nang ka u ka hnek tir ang che ka u chu hnek a na ni aw Oscar zo ding ni na i thlawk a ni mai mi hnek thlawk thin kei chu ka hnek a lo ka na lo lutuk kei chu maw tho tho va fuang vel hi ni kei chu Thlak thin tlat thin tlat. Ka vawi tlai ah ka story ka lo hmu em. Mi pakhat YouTube video rawn sawi sel ve sek ni chu hria hei. A thlalak kha ka va en ta an hmelchhe dance mi lutuk a han chek tak a ka chu a. Khua vang na nei zui an te u. A hmel hi va han chap ri tak a. A te khua vang na nei zui hetah hian Oi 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 ti hian awm sela zan khu ani lai ka dah dawn le hmel hi le rawn sawi zel ve khap ang thin hi chu a ngaihna awm lo amah hi vuan a ni vuan a an deuh ka hria eh like liking in eh liking in lip lai liking in lip lai ang amah hi maw Hei Tawk zik dawn a kan hmel chhe deuh nih pawn thlalak hmang lo hram hram ru. A buai thlak thin a. Aw liking liking a ang a mah kha liking a ang a an deuh dang a nei bawk hei u tawk u tawk mit la keuh lo te pawh ang ka ti en u tawk u tawk mit la keuh lo tawk zik ve thin a hmelchhe sia. Kaithangpuia Kaithangpuia hike ve leh lawk a rawn nghal thin a Kaithangpuia tih hi maw Puia rawn nghal duh vak suh a hei la chinah hianin kan lo sawi tawh a nia mi pakhat khanin eh ih thlawhna che sual chungchang kan sawi a. eh uluk uluk deuhin kan sawi a kan lo hei title thleng kan hmang a ni china mi pakhat hei ah enge a niang umm rawn inti Mizoram new generation tih ang zawnga rawn hming rawn dah khanin har parachute awm lo mi tih ang zawnga hei keimah min rawn eh enge nen eh ball tum type eng emaw fiamthu rawn tih type a ah min rawn sawi min rawn tih kha tum a ni chu hriat a rawn spam tawh a chunah khan Saithangpuia tih khan parachute chu chuti kha ti a rawn ti leh a khan hei rawn rawn min rawn run luih nan a rawn ti leh thin a ni chu maw ah tih ho chu chang an changkang vak thei lo tih hriat duh tih ho chu maw bike R15 vel ring tak deuh deuh a khal chi ang a chhapri ri la duh mai tang hi chuan live live comments en te hi kan ning thin a mut hei ka rilru hi hei khawl kan ni lo maw min ti down ve mi pangai ṭin a min lo ṭit thei lo nih pawn please. Mi pangai chu kan chu kan lo ni lo a ni maithei a hela tam so respect chhe te chuan min respect ve tho please. Zah tlak chu ka ni miah lo mahse zan tin ka rawn live ve hi. Rilru na ve thei tho ka ni tih kha min lo hriatsak ula, mihring ve tho ka nih hi. This is a.